Nei thiang lo ram kum sang ni pathum kum kha nia kan khua chuan kan khorama ngau chuan a thaber hial ome ti tur bole thlaina an ngei em lungding ram chu kan thea hemi kum hian kum somni chuang lenga nei tur kan nia wangin mipui mi mer chu kan phur tlang hlea mei chelamin thlai chi an khol uar hle mai bok mi palampon kum dang zong ain lo chu wa zawan tumani ti hria tak mai hian man ruat chu an tuai hriam na sa hle mai hemi kum hi kanin dan kumania kan la chang chebe hle na in lungding ram kan the don ti kapan hriat khan in dan kumani e tin min in dan tir ta khania lo number te kan han na kan lak zuwa chuan thura kan han lut sap sapa kan number chu a huai thokhat bok nen lam hnai lam chu emin lam hnai ber thura chuan kaluta ma se ri te an han siam fena kamalama mi te chuan an sa du am boka lo chu ka chang tatlat lo mai thur danga chuan ram chuang chu aumem tin kan zong kuala ram chuang reng chu aum lo atopa chuan ka thian pa eng lena chuan thinglu bul ram khu nei mai ro a thinglu bul a takpo om to chuang lowa atita ni lungni lo tak chuan ina chuan ka honga kapa bula chuan eng lian na min ko muram chu kan soya kapa chuan thinglu bul ber om to lo chuan ne thiang to ang alo ti ve ta ni chulai ram lungding ramin tuimuk azukri na trin thum mun vel tur ramzol zal deuh chu kapom ta ni thinglu bul omna hi herama hi chuan a thalai berania ma se tun ma dawin pudai te nu painan neya annu chu kumlak lowa natlok em po om lovina borala a thi chana hian thinglu bul omna ram an nei wanga hian an pu deuh thlat maya hetachang hian nei tina an tin talawani lowa alo huna kapa chuan film khor thohla tin riak chuan lowa chu a phal lowa lang hlir chuan kawa thina lam chu a hla tham bok nen awa chu a sot lo viau mai na tho tur dang om lo lai ni boka anin atam hne tok viawa chuan lowa chu ka zo ve ta rama lowa chung zonga engma ka ton lo wang le a thinglu bul bera alo tluk to wang chuan kapa chu angai chu a thave le ta deu lo thlo alo hun chuan rialu chu a phal ve le ta ni phut tur nei lo mani chawa thok tu om kani boka chak khai la tak nial po hian ka homang lowa kan nu hian aron thon mai thina ni hunakal zela nu pui po ka thlo zo ve ta nu pui ka thlo zo ni chuan ka zo ma ang reng hle maya satui hang e kha te tin kapa silai karia pui chu akin wawa chuan satlo tal ka charma na tin kan pulut ve taroi mai le una mel hai ai chuan atlai to ang ti tur vela chuan sathom hi ka hreta sathom chu ka ve nai zena reilawa chuan sakhila hi ka ba muwa ka silai chuan uluk tak chuan kan tina ka silai chu apuak zui ngalani magdeu mai hian chu sakhila chuan mishing orolang chi mai hian na tuar thom chu a chhuwa ta tlat mai le ka kana chu a fu ema wang chuan a chhuwa rei ran lowa silai mu chu thunin ka pia maya fa ku ngenga sakhi lo tloreng mai chu kan non sak maya aluwa tak chun ka sakani a thi lo reng karing lowa sakhilam chu ka pan thuaya ma se makdo mai hian chu sakhi chuan amit chu alo lakha fuk mai ni chu atak sadang ro chu a che to lowa ka laya anatuar thom chu kan ngai tua chu sakhi chu hon lo mai thang ti te chu ka ngai tua thlengani ma se ke chu thusan kanu pui fanau te chuan satui hang chu an rop to don min ka hria alu chu katana sakhisa chu ka hon ta thawani lo thlowa laria fowa ngai dona wangin ka sakhi ka chanchin chu ka chung te bula chuan ka soidu lem lo an chan po min ngai tu ka hlau wangani huna kal le deta nu ram thlo alo huna keima chuan kariak lut le ta
chul chu anabok nen thim thak thleng chu kabung thina ni khat phei chu tham thang lam chu zo sham ka do wangin thim thleng chuan hlo chu ka thlowa tham thang lam ka thlo zo chuan thama chuan ka luta ka chaw deuh nen zanria po chu ka bol pe lo tham chuata chuan mutbu po chu kai phat lem lovin kamuzala ma se ka chaw deuh nge kamuzal chu kalo mu hil ni nge tur he ni si thobu buk thom hian min kai thowa arwa chuan sur chu atumani karing ber thing chu ka tua bela tham kongka le nam thak te chu kharin mutbu chu ka kai phara kamuzui ta ni kamuchia tia chuan ka tham chak de wa chuan mishing han phun thom le kal thom hi ka hreta tlat mai le tro chu a ho do nanga ka tham hi ron bel tum an omani anga tin kongka chu ka honga ma se light engemo mishing emo reng reng ka mulowa ka beng cheri chu ni karing ta berani tham kongka chu kharin kamuzui ta reipo kalamulo ka thian pa engliana o nge mai hian tham ko ta tang chuan miron awa ka thian ta engliana chu thinga mina na ti ka hriata wang chuan aron kal don lo ti chu ka hriani karilu te te chuan anni hi an bora langa atha chu aron chuak ani anga ka tiril ruwa ma se launai ro ka nei hran lo voi ni thum lai mai miron auta ka chuan pona chun ka chuak ta engma ka ba mu chuang lo thlam lama ngai thazan lawa lu le mai ka tum lai chuan thlam chaka mishing ruang am chu ka han muta ka thian pa eng lian a thla chu ani ringin ka lai chuan kan chhun ngala ka thian pa eng lian a reng reng chu alo ni lo mei chhelian deuh mai hi alo ding zun maya asam la chu a khui kha ti hria tak mai hian thingtang le na thel hian alo kai chuk maya chunu lampan chuan ka kal chhawa thianu engei du kan ti chi mai chu chunu chu lomong lampan chuan atlan thata vak mai le thui vak lo chu ka zuk uma atlan chak ema wang le zan thil ngang ania wang chuan zui du talawin thlama chuan ka kirsan le ta ni tap chaka chuan ka chempui chu kengin engemo aron thlen le takin ti chuan ka thumeng reng maya engma a thlen zui tak lewa chuan kamuzui ve ta ni khuwa war chuan engliana chu ka ngai tu hlea athla chu arun zual kawani chu karing ber hlo po chu thlozui to lem lo chuan kholam pan chuan man mo tak chuan ka honga in ka thlen chuan kan nu chuan makmi lo ti hmel hle maya iron wa ho lai ve halo tia ke chuan engliana hi enge an kan ti wata kan nu chuan adam thule azi om ve hre hre thu chuan min changa chutiang thu ka hriata ka chuan ka thlam ni avela ka thil mu le ka hriat te kha ram huai an ni chu karing ta viau mai le kan nu bulai ro chuan chuan lamdang siamin ka thil mu le hriat te chu ka hril du lem lo engliana azi om tho chuan tin tlailama chuan rialu le mai chu ka tum ta zo ka pa chuan rong tal kalo bol sakang che tin min zui ve ta ni lo kan thlen hi chuan khuwa chu athim ti ti to rong te kan han bola zan ria kan ei me hi chuan zanda riat ari thuak to ome zinga bun ma ka du wangin zan ria kai kham chuan kamuzui maya kapa po akal chaw de boka amuzui ve mai bok tui taka kamut lai chuan kapa thom chumin kai hara ka har chuan khan chuka pheng phehlep lian zet mai dumren run main mitalo khap fuk fuk mai chu ka han muwa kapa chuan thing thunung chu ala thing thununga chu thilnor pa chuan nang ram hui mai ka hlau der lo che ti chu arwal ngala kapan voi ni thum lai mai anor ta ka chuan chu thil chu chuata chuna ron tla makdeu mai hian tham chuata chuan atatlang nut maya dap chuat phui taka chu tianga atatlang nut mai chu makve takani kapa chuan heng lai ram hi chen chil tu chu an la om nge ani hi mania riana chi po ni lo hi hatia heta tang hian keima hian karyak le ta hau lawani hunte kal zela ram thalai mi te em ram ma se ram serani awanga anei ngam si lo nei kani boka bu aran puitlin chho chuan rala tang chun ka bu chu adum deuh khup theya
avual tup thei pathian khongai na zara katluang te ni chuan kan khuwa chuan bu chu athar hlok ber kani nge yang le bu seng lo hun chowa bu zai chuan ka pa nen chuan kan riak lut le a bu kan zai zawa bu phal kan pholai chuan zong hian bu phal chu la kan ching ta thlat mai le bu phal chu lain lo mong thing zara chuan an votril vak mai thina kalola abing dewa nei kani bok nen ngo chuan a hual ani maya kapa nen chuan veng turin insem darin kan veng tatlau tlau mai ni khat chu tlaidar thum vel atang chuan zong rual chu theire tak mai hian an re diak maya kapa chuan miron awa thamna ma chuan ka chhauta kapa chuan an du tok ve to don aniang thlam atang hian ni veng mai to te ang atia kapa chuan thlam nam thla ka chuan an thuwa ke chu thlam chunga chuan ka thu thung zan ri einan alama hretang ti tur vela hian kalo mong wa atang chuan zong ti dona zong ni chi asilo mihring ti dona mihring ni chi asilo mul buang vek mai hi kalo chunga chuan ron luta kapa chu ka ko mu ngala kapa chuan ram huai ni khu hati tamai kapa chuan khai khoi su ti le kut ben vak chu harwala chu thil chu ading ve dut mai alet le lai po kan mu chuang lo abo taringot mai ni hemi kum hi chu mi om ane ngam si lo ram nei kani boka abuai po kan buaya ma se bu te kan hanu buaka kan han pol tlak meu chuan kan khuwa chuan bunga pol tak kania bu tu in za ta phei chuan ka thar zat ve thar pha po anum me lovani ram huai ka mu tun tum chu kum sang ni som pariat kum maya ram moi thil ton magdang lam zet mai hi in tar lang don te ang ram moi du danang nge in an khoming hi kan thup sakanga chum danga kan tiang thawin keima tonangin kan ziak le mayange kum sang ni som pariat kum kha niya tuipuya zan ni vel riaka sangha ka kan tuma kawipa buang anen chuan thole nia kan riak luta tluang te phai lama chuan kanin ngata zan ria te kai kham chuan kan thlang loka tuipui lama chuan ka chuk thla kawipa ero ka hruai lo kong thleng vela tui chu da in dar kar khat tha vel ka be nuwa chuan sangha chu kg don chu ka man to sangha ka ka lai chuan lung thila miron vom thin tu hi anom tatlat mai le lung thila miron vom na lam chu ka hoi thuaya thil chei po ka mulowa ngai thazan lo chuan kan ka chhun zom le ngala lung thil bok chuan miron vom le thin chu tiang ani ta ka chuan sake ni chu ka ring ta viau mai le ruwa chu atla ser bok nen tluang te phai lama chuan ka chho le ta thlam ka thlen chuan ruwa chu atam viau to mai pona lo om kawi pa chu thlam chunga chuan kailu kan tum roka ma se ka ui chu alu du thak lo thlam chung lam hoi chuan about tuar maya engemaw tak chu om nge ani karing phim khur deuh tak chuan thlam chunga chuan kan luta engma thil dang lam ka hmulowa kawi pa po chu alu du to anga tin hruai lu kan tum le a ma se alalu du thak lo mai ni chu tiang ani ta ka chuan veranda chuan da in thlam chunga chuan kalu san ta tap mai lola ling deuh chu ka chem ala kamuta ni kamut hi chuan zandar som pakhat ari thuak to ome ka chaw ve deuh nge ni chutia kamu chu kamu hil ngal maya kamu hil chu ka ui pa pau thom chu min kai har zuk maya ambau thom nge ni ti chu ka hai lowa thlam kongka hon katuma kongkalam kapan lai chuan mak deuh mai hian ka ui ni lo ui dang chu anom ve ti hriat tak mai hian ui bau thom chu pahni an ni tatlat mai le karin dan chuan ka ui pa chuan ui danga hmu ni karing maya ngai that lo na em po nation lo hian kongka chu ka han honga mak deuh mai hian ka ui pa bak chu ui dang reng chu an lo om lo ka ui la chu thlam varanda kila chuan tui deuh mai hin alo muwa chu thil ka han mu zet chu mak ka ti hle mai chu tianga ka ui pa mu chi chuan ui bau kha khoilam ui nge ni ta ang ti chu ka ngai tu na samaya
amak po ka ti viau mai uite chu ran an nia an mong phetal chu mu man ngei tur ka ni laya chu tianga engma ka han mulo chuan ka ngai chu ati thalo viau mai bok angai na hrelawa lu le mai ka tum lai chuan ka pia mai ngo chunga chuan eng thome mo hi aron chuaka arua chu asur cher nain tamero ni lo chu thom chu fia ngei du na ka neya kalai le chem chu lain thom na lama chuan ka kalta ni phai bial ka kalpel nuwa chuan ram hnoya chuan ka lut pheya thuipo kalakal lo ka pia maya kum khal kung lian zet mai chu alo sudul dul mai le thom dim tak chuan ka hnai phei zela kum khal kung lan theina ka va thlen chuan mak deuh mai hian chu kum khal kung hual chuan lei hi alo khuar duk maya ngal thleng vel tur he ni kum khal kung anung lama chuan chu lei lai khuar tu chu aum ti ka hre theya chu tiang anga le hai theiram sa chu kala hrengai lo bok nen mu nge chu ka tum viau mai mu nge tum chuan kum khal kung chu ka hnai zela reilawa leivung ronin the chuak san san le a the chuak tu ningei tur thom po chu ka hre chiang ta viau mai ka hnai phei zela kum khal kung atanga athlanga thom chua tu ka zuk mu chu ka thil mu to zonga ka hlau ber mai hi ni mihring ngei mai hi lo nia alu chu abial hle maya ataksa chu thau lampang hi ni meichhia ni ti hria tak hian a sam chu adar thleng hian aum hnuang maya min hnung chhona wang chuan min hmu ve lo ti hria tak hian leia chuan a bung bua lei chu buyang mai hian a hrew ani chu kain reng lai chuan chunu chuan a hnar chu aran tum dut maya rang zet mai hian kalam chu ran hoita a hmui chu alian em maya a ha chung lam zong chu pon lama adok chuak vek maya amit mul chuan amit chu hlia vek mai a mel chle ti ka soifia thiam dan berani ka hlau em awang chun rang takin chhozong chun katlan sana katlan amwal chu a ngin hian ron hinga chu vele kan hoile chuan chunu ngei mai chuan miron uma atlan chakim em mai le ngal reilawa chuan miron man tum hian minron ban thuaka min man tak nial dona ka hriat awang chun rang takain herin chhuzong chuan katlan ta thut maya ani po chu aron in her ngal rang tak hian miron phaka kabula ron thlen chuan ding thei hau lo maya alum zela phai biala chuna zuk dinga anding chuak chu ake chu ain len hlei ti chu ka hmu thei ta ni kalampan ron kal le atum nai chuan thlama tang chuan kawi pa chu aron bawa chunu omna lampan chuan ron tlan phei ngal chu vele chunu chu rang takin ngo chunga chuna luta a tre tur maya a thlen chin hria tak hian a thlen chin thing chu a sodup dup thei khami chuma ka thil hmu zet kha chuan min rap hle maya khata tang khan hoi khatte ma mani in ram kariak le to lawa ma se ka thil hmu kha mita hmu tu tan po oi lo khop ania wangin mita hmu lo tu tan phei chuan oi chi rwal ni don lo ti ka hre chianga tu bula ma ka soi chuak ngai vak lawani thla ka fia hun tampo la liam lawa zana hian kan kot mai kongpuya hian bike ring zet mai hi zandar somvela hian anron tlan du adu mai thina no sen pom kan ni ba ka kongpui ana kan ni bok nen kan buai pha thei hlea makdeu mai chu zinga kan thenom khoweng te kan zo hian chu tiang thom kan hrengai lo an ti tlat zela ba ka kan khuwa hi thingtlang khuwa ve mai ni bok nen chu tianga bike ring le tam chu aum hian ka hrelo hring hrima zanlinga vel chu thom aron tak tlata le kan thenom khoweng ten an hriat ve ngai lo wang chuan ka ngai thazan lo chuan chan chu ka tum ta ni kan kota vok cha chumna inatana kan siama chuan torchlight sel thum kengin ka thurana zandar somvela chuan puchala kota chuan bike thom chu aron le ta vok cha chumna chu chua sanin thingkhon thimla ya chuan ka lo thua thomom na lam chu ka in renga ma se makdeu mai hian eng ei po hi omlowa thomero chu aron hnai zel loi si ka zon aron thlen chuan ka lai chuan ka chhuna makdeu mai hian
thom om reng si chuan engma hmu tur om lova thom chu hriat lo chi rual ani lova min tlan pel hnuah pawh chuan thom chu ala om reng ani kanin pia dewa chuan koin kan kom chhak kongpuiah chuan an tlan kuala thom chu atop zui ta ni he thom hi ram huan ni chu ka ring lova ma se thlan tiang chero kha chu ani ka ring viau ani amak ve khop mai ram huai vlog te pawh ni ma na le mithi thla motora kan chuan pui kumsang ni pahnih kum kha nia heng hun lai hi chuan kan khua hian lir thei hi ala om lem lova tin kong hi la che hle maya motor man don phei chuan khual khua mi man zel angai awangin lo thei lowa lo chuan motor hi kan hmangai mang lova chum khat chu kan mo nu zuali thupu chu are thei hau lova are lo chu thu hran athi chuak chu anasat em awangin ama po chawin adang deuh pop to mai damdawiin panpui ngei chu a tha hriain kan hnai ber damdawiin panpui tur chuan kanin buat saya chutia engtinga kal tur nge niang ti vel kan boipui lai chuan champhai lama kan nau chu engtin tin emo an lo be pop theia kan nau chu motor chu aron zong ta ngala zuali chu a chaw em awang chuan kan boi hle maya atopa phei chuan a thei chin chin motor kan to ma chu zon mai chu a tha hriain tlangwal tlawm ngai then khat chuan min han puia hlang kan kho oi mein an en kol that chuan zuali chu kan zona champhai lam chu kan pan pui ta ni zandar som pakhat pel hreta chuan motor nen chuan kanin to ka keile zuali pasal sanga chuan zuali chu motora chuan chuan puin champhai lam chu kan pan le ta kan soi kai lukanga hetianga kanin to hian driver le anaw ni om tak tur hi an lo kala motor sita kan len vek lo wangin kele sanga le handyman soma inti tlangwal la lian vak lo ngo lampang chuan zuali chu a hnung lama kanom pui thunga hemi truma kanin to hlima makkati deuh mai chu driver le aron hruai soma hi champhai lama tanga aron kaltlang reng si kha hetia kan han buai vela hian voi khatte ma hi anin be mi alawani chu kong chu a chelea motor chu ain sona sabok nen zuali thi chuak chu a chaw chak hlea reilawa chuan amen po ameng pe to lova sangani na mang ang tak engma ti thei tak tak nei silawa kanom lai chuan handyman somala chuan zial chu hnai taka ron zuin aron khuwak wak maya kan buai nen min biak na kan han ngai sak lo deuh la chuan kan ngai thlak ma chu mo atireng maya ning tak kani karil ru te te chuan miang phak zan lawani chu karinga nai zet zeta zial aron zuk tak se ka chuan sanga ning deuh chuan thianpa local chon deuh te khai antia ma se soma chuan fiam thua lain sanga anu buai puya buai mangang em mai chu akwa achul thuak maya kan va han hne dun tak lelama han thin rim viau don lain kan mang an laya zan rei po soilova kan tana kepen ani miau boxia ning le mang ang reng thaka kanom lai chuan reilawa champhai po kan thleng chhowa kan kho chuak mi thanim takin min lo muaka anni achin chang thadeu zo kan bok nen champhai kan lo tang hi chuan kan ha dam ta hle mai damdoin thlang maya kan khopa thangmoi te na chuan kan luta driver sang anen chuan kalman velte kan hanin be fela so mai ro chu kan muzui ta haulo aum lo lai ni bok nen sang bula chuan somte chanchin chu kan zot ruta ser maya ma se sang chu makti deuh mai hian a hoi hera chuan kan zona chu a hrethiam vak lo tia hriat thei chiang deuh zokin kan soya a handyman ron hruai soma mi ze danglam lutuk te chu kan han soi kaya sanga chuan chu tiang tuma karon kalpui hlei nem ati tamai ni chu a hmela chuan ati mai lo ti chu a chiang ema somte hmelom dan le pian trote amvun rong le ache dan te kan soita ka chuan ani chuan thil hriat nei ti hriat tak hian makti hmel deuh mai hian a oma ti hian ron soita
in mi soi somte chu voina champhai bula kho pakhat minga soya hei hitar langlo maila chu taka phur chho chu ani don chu ani kha rei tak champhai dam doina hena om to a tokin lam kha na borala ka thian pa pakhatin min ron bia arwang kha an khuwa kan handa lom ati tamaya chuta zat chuan thilom zia chu ka hre chiang ta pheu mai kan chuan pui handyman emo kan ti mol zet mai le kan ngei ru em mai somte chu zinglama alo boral to alo ni reng mai le amak ve khop mai ma se somte pian phung le che zia kha kan han ngai to le thina mihring pa ngai nen hian danglam na aum kan hre san lova tlangwal mol ve tak tura kan ngai ve maya ma se thla ni kalo ni